Kei leh ka pasal bung lin a, a mita hlauhthawnna nasa tak chu ka hmuh hmaih lo. Ka thawmhnaw bawm lam pan chuan ka phei nghal a, air bag kan dah chu la chhuakin ka thawmhnaw chu ka kung nghal mawlh mawlh bawk. Sawmzuala chu che lo hian a ding ngawi reng a, ka mittui lo tla ve sek chuan ka thin an ti rim zual ting mai. Eng ang pawn dan tum mai la a rawn sur nghal zung zung mai leh ta nghal a. Keini nupa chu khuanu ruat kan ni ve lo a nia nge. Awm dun tuma theih tawk kan chhuah pawn rei hlimna kan nei ve ngai lo. Buaina bawkin min rawn chim leh a, awm dun tur kan ni ngang lo a nia nge. Sawmzuala chu che vutah kan nupa pindan atang chuan chhuakin na zetin room kawngkhar chu a rawn khar ri nghal bur bawk. Ka mamawh vel ka dah fel hnu chuan kan nupa room chu a tawp nan tiin ka melh kual dan dan a. Kan khum bula kan nupa thlalak intar ka hmuh chuan ka lung a tichhe zual tak zet, pan tur hre rih lo mai la. Hetah hian ka awm ve reng thei tawh lo tih ka inhria. Ka chhungte lam pan chu ka tana tlawmthlak lutuk ringawt tawh. Chu bakah ka pain min hnawt chhuak leh nghal duh dawn tho a. Ka pate te lah va tihbuai ka hreh ve ting tang tawh bawk si nen ka rilru chu a buai viau bawk. Ka baihvai ta lutuk chuan ka rilru tina zual a, Aizawl mi tam tak chennaah hian han pan mai tur ka nei lo chuan ka chhungril a tina ngut ngut thei a ni. Kan nupa in tia ka lo chhal thin ka chhuahsan dawn meuh chuan hrehawm tihna in ka khat a. He in ka len ve lohna hmunah hian kum khat leh tih dawn ka lo awm ve tawh vang nge han chhuahsan dawn tak meuh chuan pen a sak ṭalh thei. In ka chhuahsan fel meuh chuan thawk ka la chhuak hak a. Mittui nen he in hi ka chhuahsan ka inring ngai lo. Beiseina nen he in hi ka pan a nih kha. Ka duhthusam te chuan min kal bo san a, ka hlimna tur emaw tia ka pan kha natna min belh chhah tu ni leh si. Engkim huama ka pan khan ka tana neih zawng zawng chan a huam ve lo a. Ka hmangaihna ka dah pawimawh angin a lakah chuan ka pawimawh ve der si lo. Ka thil hre em em mai chu ka tih ngei a ngai dawn a, tlawm a lak chi niin ka hre tlat lo. Kan nupa in chu thlir leh vang vangin ka mamawh zualpui ka khungkhawm chu khaiin kan intia ka lo chhal thin hlat zawng chuan ka pen ta a. Ka mittui vang chuan ka khawhmuh chu a phe ruai a, harsa ka ti tak zet a ni. Pathian hma kan thutiam bawhchhetu ka ni ta mai chu ka thinlung chhungril tak chuan ka inthiam lo a, mahse ka tuar thei reng bik lo a ni. Mihring ve tho na thei, tawrh thei chin nei ka ni ve. Khati chin chu ka tuar ve lawm, ka hmangaih em a, ka tawrhna te kha min ngaihpawimawh sak lo a, a tel lo awm thei lo ah min ngai niin ka hre tawh. A tihsual apiang ka ngaidam zel a, a upa zawk ka nih vang leh hmeichhia zawk ka nih vangin ka duh hram hram zel. Ka tawrhna te hre duh loin a tisual nawn zel a, ka ngaihdam thinna te kha ngai a nei tawh ni maiin ka hria. Ṭah chhuah hawm hawm chak viau mai lah ka thei tlat lo, ka awmah hian min hnawh tlat tu a awm a, chu chuan thawk te nen lam a ti harsa. Ka hnungchhawn tawh te lam pan chuan ka kal ta zel a, mi lo ngaidam duh ang em tih lam ka ngaihtuah thei tawh lo. Ka natna te vang chuan tlawm lam ka rilru a lang lo a, tunah tak chuan ka chhungte, ka naupan lai min enkawl sei liantute bula awm tluk a thlak hlelh ka nei lo ni ber mai. Kan nat lai bera kan hriat chhuah hmasak ber chu kan nu leh pa te Naupan te te tanga thu tha min hrilh a min chawi sei lian tu te nih ka ring. Chutiang bawkin kei pawn tunah tak chuan ka chhungte ka thlahlel thar ngawih ngawih a ni ber. Kal ta reng na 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 chu kan in pawh chu ka thleng ta reng mai a. Kawtah chuan dingin thawk ka la ham ham a, lu mai ka hreh chu ka tawi khawmuang leh hret thin. Ka lo pan ta mai kha ka inchhir lek lek. Mahse hei tilai ka thleng tawh a let leh mai chu ka tum tawh lo. Kawngkhar bulah chuan dingin thawk ka la leh hmasa te te a, doorbell chu kut khur dat datin ka hmet nghal a, a ri ral ral mai. An rawn hawn hun chu thinphu det detin ka lo nghak a, ka tha te chu khur hialin ka hria. Rei pawh a nghah ngai lo kawngkhar chu an rawn hawng a, ka nu hmel chu mittui nen ka lo en a ni ber tawng chu. Nang, nang maw? Keimah a nih a ring vak lo nge phawk hramin en pah hian a rawn ti bah nawk a. Tawng lo chuan ka lo en reng ringawt. A hamhaih chhung a rei lo, insiam tha vatin inpui lam chu a melh zuk a. Eng ei rawn tih dawn, lut tura mi sawm chuang lo hian a rawn ti a. Nu, he thu bak hi ka sawi chhuak thei lo. Kuah a ṭah hawm hawm a ni tunah chuan ka mamawh ber. I va rei ve a, ka pa aw ri ni. Ka nu chuan chhang mai lo chuan min en reng a. Keipawh kawngkhar bulah chuan ka thawmhnaw nen ka la ding reng. Ka nu chu a ngawih reng vang nge, I ngawi reng mai, hmanhmawh kan ngai nia. Ti ve vat vat thin teh, ti ri leh ke pen ri chuan kan lam a rawn hnaih zel a, ka pa hmel ka hmu nghal zat bawk. Mi rawn hmuh ve rual chuan a ding chawt a, rei erawh a ni lo. Rawn pen hmawk hmawkin ka nu hmaah chuan rawn dingin, Enge hetai rawn tih? a ti ram deuh hmak a. Kan mamawh hauh lo che. He in leh velah hian rawn inlan tawh suh. Ka chhan hma chuan a rawn ti leh hmawk hmawk a. A thinrim em avang chuan a hmai pawh a sen ṭawn ṭawn thei. Ka pa, chu thu chiah chu. Tun dinhmunah chuan sawi tur ka hriat awm chhun a ni. I pa ka ni lo. Nang nena kan inlai chinna chu kha mihring i nei atang khan a tawp tawh. Rawn kal tawh suh, i chungah eng pawh thleng rawh se keini buaina tur a ni ve tawh lo, a ti leh deuh hmawk hmawk a. Pa a, ka nun a rawn ti dek dek chu, lo inrawlh suh, ani nen hian inzawmna kan nei tawh lo. Keini aiin kha mi lawilo pa kha thlang alawm ka pa chuan thinrim zet hian a rawn ti leh a. Ka nu chu mittui nen ka va en chuan min khawngaih hmel zet hian min lo melh a. Ani hian chuan eng ang pawn min khawngaih se, ka pa thu lo chuan engmah ti dawn lo tih ka chiang. Ka mit hmuah hian rawn inlan tawh suang che tih pahin kawngkhar bula ka ding chu min nam sawnin kawngkhar chu a khar ri thuai a, ka chhing nghal sawk a, ka thaw hak a, ka inthlah dul nghal riai riai a, ka pa tawng chhung zawng khan ka chang lutuk a, ka taksa na vek thei. Ka beiseina tlem te neih chhun chu beidawnna bawkin a rawn tlak buak leh a. Ka thinlung chhungah ka rum nghal vawng vawng thei. Ka na, ka na tak zet a ni. I lo hmangaih ve thin, tu emaw ka tih te hnen atanga hnawlna dawn chu dawnsawn dan mai pawh thiam har ka ti. Ka bungrua nen bawk chuan beiseina nen ka pan. Mahse natna ka hmuh belhna in chu muang chang hian ka hlat san riai riai a. Ka nat lutuk vanga ka tha zawi lutuk te, ka awm chhungna ngawt ngawt te chuan thawk ti harin kal pawh ka kal chak thei lo. Helai hmun hi chhuahsan vat vat duh viau mai la, ka natna te chuan min chiah hneh em a, ka ke tha te chuan pen chak turin tha an nei lo a ni ber. Mahni infuih thar tau tauhin ka pen ve hram hram a ni ber. Ka beiseina tlem te neih chhun chu beidawnna bawkin a rawn tlak buak leh a, ka thinlung chhungah ka rum nghal vawng vawng thei. Kawngpui dungah chuan ka neih ve chhun nen chuan ka kal chhet chhet a, pan mai tur ka hre lo. Kawng kala ka tawh te lah chuan min en hrek hrek zel leh nghal a, a awm lo hran lo zanah leh nghal hmeichhe inkhai bawr teuh. Kawngka mittui nena kal chu lo en duh viau mah se an demawm hran lo. Ka kekawr a ka ah ka phone a rawn nghawr der der takah chuan ka phawrh vat a. Mi lo call tu chu mittui kar atang chuan ka hmu phei nghal ruai thei. Ka beisei erawh ni lo thung. Sawmzuala ka beisei laia ka thiannu number ka hmuh vang erawh chuan ka lungchhe leh zual a. Inah khan a haw ve tawng em? Ka awm lo tih hria se buai viau ngem? Engtinge chutiang te ka ngaihtuah theih? Ka phone chu en leh vang vangin ka mittui te chu tuai hul thuak thuakin ka aw te chu thian zui kharh kharhin Enge ni ta, tawng pangai tum viau mai la, ka aw chu a tham deuh chiak tho mai. Tinge i aw chu thil thleng a awm em? Lehlam ami chuan a rawn ti nghal chat reng a. Min ngaihtuah zet a rawn tawng chhuah takah chuan kawngpuia ka awm leh awm lo pawh ka sawi thei tawh lo. Ka aw rawl chhuah meuhin ka tap nghal hawm hawm a. Eng thil nge thleng sang te, i tha miah lo. Mangang zet hian ka thian nei ve chhun chuan a rawn ti leh nghal chul a. Ka vanduai tak zet ṭah hawm hawm pah hian ka ti chhuak thei hram a. Inbengdai teh le, thawk la la, inthunun tum la. Dam diai a rawn tih takah chuan ka ṭah chu la chhuak viau mahse ka insum hram hram a. Ṭap hawm hawm tawh lo mai la, ka mittui chu ka biangah la luang reng tho. Engthil nge thlenga sawi tawh rawh le a rawn ti leh takah chuan la insut faih faih chung hian ka hrilh ve ta zel a. Ka sawi laklawh lai te chuan ka ṭap leh hawm hawm zel. He khawvel mihring tam tak awmna hmunah hian min hmangaihtu pakhat te man awm ve lo nih hi. Mi van duai ber ka ni. He khawvelah in engvanga la dam ve reng nge ka nih pawh ka inhre tawh lo. Ka nui chhuak hak a. A zat vang erawh a ni lo thung. Pathian rorel dan hi fair lo ka tih tak zet vang zawk a ni bang chu. I that deuh tawh chuan hotel pan la naktuk sumo hmasa berah kawnpuiah rawn chhuk rawh ka lo chang ang che. Khatai awm ve reng chuan ka ngaihtuah che, hotel a nangmah che i awm tur pawh ka ngaihtuah tho che a. Mahse kan inah chuan i kal duh ka ring chiah si lo a. Mual vum boruak nawmzia ka sawi kha i rilru hahdam nan ka bulah. I awm reng duh loh pawn rei lo te tal awm hahdam rawh min ngaihtuah zet a rawn tih te chuan ka lung an ti chhe zual a, ka thisen zawmpui ni lo zawkin heti khawpa min ngaihtuahna te chuan ka rilru a tina vawng vawng thei. Thian hlutna ka hriat bel a ni ta ber mai. Ka thiannu sawi ang chuan hotel hnai ber chu ka pan deuh tawp a, hahchawlh ka mamawh ber a ni. Ka phone sim card chu phawiin khumah chuan hahchawlh tumin ka mu vang vang a. Mit ka chhian rual apiangin thil thleng zawng zawng chu ka mitthla rawn lang leh kuar kuar a. Ka mittui bawk a rawn chhuak leh ta. Ka ṭahna lamah ka mit chuan a vek tawh a, ka biang pawh thip hlur tawh bawk. Chhin khat mah ka chhing lo tiin a sawi thei ang. Intifai thuak thuakin hotel kawtah chuan taxi changin kawnpui sumawmna lam pan chuan kan tlan a. Makeup hmangin ka mitbui luk te chu hliah tum eng ang mai la, ka natna ka thup zo lo ang chiahin ka ṭahna pawh makeup hmang chung pawn ka hliah zo ngang lo a ni. Ka pu kawnpui sum a chhuak hmasa ber awmna hmunah min dah mai rawh aw. Ka aw chu nizana ka ṭahna vang nge tham deuh chhal a, ka hrawk pawn a ut ut bawk. Kawnpui khu em ni nia, hmelhriat chu ka nei ve nual alawm. Driver pa chuan zang vah hian a rawn ti a. Ni lo e, ka ṭhiannu awma ka zuk tlawh ve teh ang ka ti deuh mawle, ṭha deuh chuan ka ti ve mai a. Anih chu, hriat i nei awm si lo a ka lo biak sak dawn che mi? Kawnpui driver ho in fel hlawm khup mai a rawn tih leh chuan min biak sak theih chuan a that hlauh chu ka vawi khatna tur a ni bawk sia, chinchang ka hre lo khawp mai ka ti ve nghal zat a. Engtia hla nge ni reng reng tia ka zawh chhunzawm leh chuan a rei hran lo darkar hnih zen zawn chu in tlan ang. Kawng hi an siam tha deuh tawh bawk a, a chhiat lai kha chuan darkar thum leh tlem vel hi kan tlan deuh ber a. A hmel en ang aiin a tawng duh phian leh nghal. Motor chuan reng ka peih loh vanga zawt pakhat kha ka nia. Ka rin aiin a rei vak lo bawk a, ka hahdam huai thei. A sawi ang tak tak chuan driver pa chuan Kawnpui Sumo driver pa chu min biak sak thlap a. Kan la chhuah mai dawn lo vangin kan in ei puar leh hmasa te te phawt. Kan tlan chhuah meuh chuan dar sarih ri tawh. Ka sim ka phawi daih vangin ka thiannu chu ka be leh ta miah lo a, ka inzawng chawp ve tawh mai ang chu ka ti rilru deuh kha nia. Driver pa sawi ang tak takin Kawnpui Sungva driver pa chu a fel khawp mai. A tawng duhin fiamthu a thawh bawrh bawrh reng a, ka chuanpui te lah chuan ngamtlak tak hian an fiam let ve bawrh bawrh a. Kum upa lam thleng chuan an hlim tlang em em vek mai ni. Thil ka ngaihtuah ngut ngut tur pawn ti zia khawp mai. Zanram thiar tura kan chawlh bak chu chawl hek lo, Kawnpui chu dar kuarik chuan kan thleng ta reng a. Ka vawikhatna ni bawk nen ka bo ang reng viau. Ka pu, ka vawi khatna ni bawk sia, a veng hming min hrilh thei em tiin driver chu ka zawt ta tawp a. Ni dawn tak maw, nang chu mual vum kal tur i ni tak. Ka han thlang che, tikhan lo ding lawk rawh, Sawmtea khan a sawi tak alawm mawle a rawn ti nghal thuai a. Ka thaw veng nghal huai mai. Sawmtea tih chu Aizawla taxi driver kha nih kan ring ngawt a. Ka chuanpui dangten pawisa an pek lai chuan driver bulah chuan ka lo ding ngawi reng a. An intifel zo ta maw tiah lo chuang rawh, tute inah tak maw ka dah dawn che? Mual vumah khi chuan hriat loh ka nei lo tluk a ni, kuhva phawrh mawlh mawlh pah hian a rawn ti a. Ka thiannu nia pharmacy lo awm thar kha ka tih chuan nui huah huah chung hian Din thaw veng i mawi tih a a rawn tih chuan nui ve hak chungin Aw, naupang lai atanga inkawm kan nia, ka la rawn tlawh miah lo a, nuam a tih thu sawi ve ziah nen ka rawn tlawh ve zawk dawn a nih hi ka ti ve ta duh a. Ka thiannu a sawi dan chuan ka nui a ti za ru viau a ni. A fel a nia biak te khi nuam a, ka fapa hi han duh se zawng maw tan ka aw zawng tak a ni rawn ti ve duah a. A tawng duh bawk nen a bul a awm a nuam khawp mai. Driver thenkhat chu an in la kul muk thei lutuk a, han biak mai te an hmu phurawm tlat zel. Mual vum kawng chu ka rin aiin a nuam zek mai. A mual vum lai tak la thleng lo mai la, thingkung lian tak tak ding thleh thluah te chuan min ti hahdam sawng sawng thei. Thlan lunglian pui pui mai ka hmuh chuan tah hian thlan a awm elaw? Driver pa bulah chuan ka ti nghal vat a. Aw, kawnpui thlan a nih hi tih rualin gate hi a lo ding luah a, sipai an lo duty chu niin duty tan thlan khi a hmuh phak reng sen hlau lo mi le? Ka tih chuan nui leh huah huahin mi thenkhat chuan thlan hmu chawk reng alawm a lo ti ve mai. Gate kan luh hnuah pawh thingkung chu kawng sir ve ve hian an ding thluah a, thingkung a tam ang reng viau. Kawngah chuan hnah ro tla hmuh tur erawh awm hauh lo. A boruak chu nuamin a fai em em bawk a, ka lo kal ta kha ka la inchhir miah lo. Kan tlan zel a, bungkung lianpui thlang lawkah chuan min dinpui dat a, chulai bungkung lian zia chu a hnuai hlima awm chu a nawm hmel hliah hliah. Hei, helai in hi i thiannu luah chu nih hi tih pahin. A thlang lawk a in chu a kawk nghal vu. Sumo atanga ka chhuk chiah chu thlifim hian min rawn chhem nghal heuh heuh mai. A nuam tak tak a ni. Driver pa pawh chu rawn chhukin ka air bag ka thawmhnaw dahna chu khaiin ka thian ka thiannu intiamin kawhhmuh in lam pan chuan min kalpui a. Din thawveng hei i mikhual tur kan driver pa chuan thawveng zet hian a ti lut lang lang a. Pama pui zing zing a han inbum vel chu hun loh viau a nia. Ka thiannuin a tih hlak hlak laia ka va lut ve min hmuh chuan mi mawl nu ka ngaihtuah zia che i hria em vawiin zang nge ka rawn phone tawh che a tih chhunzawm leh nghal hlak hlak a. Kan driver pa chu a lo nui hawk hawk in a ang thei tan tan a nia aw, minute tam pawh ral hmain thu tam tak hi sawi hman zia a rawn tih chuan ka lo nui ve hak mai. Pamapui thingpui in ve nghal rawh, i rawn thlah lak loh sia kan ti buai em mai che tih pahin ka thawmhnaw chu room lamah chuan a khai phei a. Pamapuia pawh chuan a hnial lem lo. A rawm dan vel en chuan an inpawh hmel tawh khawp mai. Ka thiannu hi chu a ni hrim hrim a, a tawng duh mai bakah a harh vanga khawi hmunah pawh awm se ani hi chu ngaihtuah awm hran lo. Pamapuia chhuah hnu chuan i chau em, inbual la chaw i nghal ang aw. Kawnpuiah rawn chhuk ka tum lai tak a nia, ka phone che a tlang thei bawk si lo. Ka mang ang hman lutuk alawm, ka bula rawn thut pahin a ti nghal zung zung a. Ka sim ka phawi daih lawm ka ti tha ve mai. Midang an awm tawh lo bawk nen, kan pahnih chuan inchhung chu a reh ruih a, Nimin a thil thleng bawk khan a ni ka rilru rawn luah leh chu. Natna hian min rawn tuam leh nghal hlup hlup a, engkim mai chu chiang zet hian ka mitthla let kuar kuar a, motor la chuang chung kha chuan ka ngaihtuah miah lo asin le. Midang rual khan hlim takin ka nui ve thei a, ka pangai viau teh maw ka tih laiin midang awm lohna hmunah ka awm leh meuh chuan a hma ai mahin kan inhauh chhan ka ngaihtuah hian na ka ti zawk. Ka thil ngaihtuah chu duh lo viau mai la, ka thei der si lo, ka mittui rawn tling nghal pam chu a luang thlak mai loh nan ka khap leh sak sak. Ka chau lutuk, mut hahdam ka mamawh hmasa ber ka ti chhuak sep a. Ka thiannu chuan min hrethiam zetin a khum a va mu mai tur chuan min hrilh ve nghal vat a. Khuma ka han mu chiah chu ka mittui rawn dir nghal zung zung a, ṭahrian hlau takin ka ka hupin ka ṭap khur dawt dawt a. Tleirawl laia ngaihzawng inṭhen ai chuan nupa pumkhat kan nih hnua kan han inṭhen meuh chuan natna na men lo hian min rawn tuam a, ka rin loh lutuk thil thleng hian min deng na lutuk a, tunah chuan tawrh dan ka thiam rih ngang lo a ni ber. Khuareiin lunglehna hnem an tiang deuh hian khuarei hun chu ka nghak deuh tawp tawh. Ka thiannu chu min ngaihtuah viau mahse hna nei a ni a, a hna ka la ngai miau si a. Ngaihṭha zat lo chuan min kalsan hram a, vawiin chu ka rawn haw hma ang a tih chuan a ngai kher lo, ka ṭha lutuk a nia ka ti ve vat a, keimah vangin a tlai duai tawh a. Rawn haw hma leh chu a thawhpui te lakah pawh inthlahrun awm zo zai tawh. A kal dawn thleng chuan thil ei turin min chah lawm lawm a, min ngaihtuah chu a pe na ve a ni. Naupangin school an kal tawh vang e ka thiannu awm loh phei chuan a reh hian a reh tlawk tlawk a ni mai. Kan awmna piah chiah an hla rawn play chu ka hre pha riai riai a. Ke hminga hla a ni a, chu hla chuan Sawmzuala nena kan inkar chu a sawi fiah viau hian ka hria. Kan theihtawp chhuahin awm dun tumin kan bei a, kan beih nasat poh leh kan natna in pek a nasa a, hetia kan tawp hian keini pahnih chu kan natna belh tawh lohna turin niin ka hria. Kan pahniha a tawp hlen tura ka inngai apiangin ka awm chhung hi a rawn na thip veng veng a. Keimah nen ni lo chhungkaw hlim taka din tur anga ngaihtuahna ka sen apiang hian thawk chhuah harsa ka ti a, ka thaw te hi tawm mai dawnin ka hria. Hmalam hun thui tak ka thlir lawk kha midang nen an tih puitlin ka phal thei meuh lo. Tlaia ka thiannu hna bang thawm rawn nei vang chuan ka harh zawk a, ka lo muhil deuh sek a ni ngei ang. Nimin zan khan zan khuain ka muhil lo a, ka lo chhing sek pawh chuan ka mitna ur pawh a ti zia deuh hlek. Ka thaw chhuak min hmuh rualin ka ti harh che mi? Ka thiannu chuan a lo ti var a. Ti harh lo e, ka lo muhil daih a, inthlahrung ang reng tak a tih chuan mut kha i tan a tha zawk alawm. Inthlahrung suh, i thiannu ka nih hi ka lakah Inthlahruna tur awm lo tih pahin fridge a hawng a, an ṭam hi a rawn phawrh nghal zat bawk. An ṭam hi chhum ila tui hang hawp a chak awm alawm. Zingah chaw i ei lo ni maw? Chaw leh chawhmeh pawh ngai ngaiin a la awm a nia a rawn tih zawm leh zat a. Ka ril ṭam ngang lo ni, khawi ka lo ti ang tih pah va thenpui mai ka tum chu a lo phal i khaw lo. Va inbual teh motor i mil en am a nia i rim chhia ti deuh tlat a. I rim chhia tih kha chu a fiamthu tih hrehin ka nuihpui ve hak a. A phal tak tlat si lovah chuan ka inbual deuh zung zung a, Ka inbual fai meuh chuan ka zang vaiin ka inhria. Ka intihfel fai meuh chuan chuan ka lo aw ve mai a, nuam lo chu ka ti ang reng viau thung. Chaw kan ei fel meuh chuan khua thim tan der tawh. Tlai lam boruak chu a nu ang reng khawp mai. Damdawi chungchang zawta rawn leng lut an awm leh zeuh thin a, ka lung leng hman meuh lo. Kei pawn tha ka ti zawk daih, min hre sa ang maiin min be nghal bawrh bawrh zel bawk si. Dindinin nuam a lo tih pawh kha awm viau a nih hi ka ti rilru neuh neuh a. Kan mut dawn meuh chuan dar sawm a ri thuak tawh. Naktukah Kawnpui leh Mualvum an inkhel dawn a, sawrkar chawlh a ni bawk nen kan en dun dawn nia ka thiannu chuan kan mut hnu chuan a ti sep sep a. Khaw nge an khelh dawn a ka tih chuan kan kawmchhak bung kung chhak leh ah khian field zau deuh a awm lawm, school leh bung kung khian a hliah ve deuh nih dawn khi. Mahse kan kawmchhak ah a ni lo maithei field hi pahnih nei a, kan damdawiin awmna chhak lawkah pawh a awm a, chu phei chu kan kawmchhak ami ai hian a lianin a nuam daih zawk bawk a rawn ti deuh duah a. Kei ka lo nui hak hak thung a, hrethiam lo deuh a enge a rawn tih ha chuan i va inla mual vum nu tawh ve, kan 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 i ti vek tawh a, la nui reng chung hian ka ti a, ani pawh a nui ve hak hak tho mai. Zan a rei tulh tulh a, ka harh tulh tulh mai. Ka thiannu chu mu tui tawh tih hriat zetin a thaw sak sak tawh a, ka ngaihtuahna chu a vak kual ruai a, hetah hian ka awm reng thei dawn lo tih te thlengin ka ngaihtuah kai a. A chhan sawi loin hna atangin ka chawl daih leh nghal a, ka thawk a ti ipik tak zet bawk. Ka tum loh lutukin Sawmzuala bawk ka ngaihtuahna chu a tawp leh a. Vawiin hi ka nute lo haw ni ni tawh a, min ngaihtuah viau ang em? A nupui ka nihna ang hrim hrim pawn min lo zawng ve ang em? Ka ngaihtuahna chu duh loin khum chu ka thiannu tih harh hlau zetin ka thawhsan them them a. Pawn boruak thianghlim dawn tumin pawnah chuan ka chhuak nghal them them a. Zan boruak chu a nuam kher mai, kawngah chuan kal kual mai mai a, kan kawmchhak bung kung piah lawk a, school atang chuan nuih hawk hawk thawm hi a rawn chhuak leh thin. Tlangval hawk lak ho an awmkhawm tih hriat reng reng. Bung kung bulah chuan han chho in bung kung zar hnuai naupang infiamna tur an dah chuan lawn chho in ka thu vang vang a, bung kung zar kar atanga thla eng zet leh eng zet leh tuar chu ka en chho vang vang a. Zan boruak thiang kak mai te nen chuan a inchawih em em vek mai leh ta nghal a. Thlifim rawn thaw heuh heuh chuan a rawn chhem leh veng veng thin. Ka piah lawk ami te pawh an thawm a ni ngang mai. Sawmzuala nen kan inhmuh hmasak ber kha ka hre chhuak zawk a, tun ang chiah hian thla eng em em a nih kha. Hah, tinge he pa hi engkimah ka ngaihtuah chhuah ziah mai le? Chu thla eng leh arsi mawi ka ti em em te chuan lunglenna nasa tak min rawn thlen nghal a. Kan Mizo thawnthu Lianchhiari te chu ka hre chhuak rum rum a, a nun ruak lutuk leh a khawharna te kha ka hriatthiampui uar uar a. A tawrhna leh ka tawrhna te chu ka haikhin zawng chuan nep hle mah se. A tawrhna leh ka tawrhna te chu ka haikhin zawng chuan nep hle mah se. Kan han tawrh ve meuh zawngin amah ang khan huaisen takin ka hmachhawn ngam meuh ang em? A lo tawrh chhel dan leh a lo huaisen zia kha. Zingah chuan luna deuh burin ka tho a, Dindini chu lo la mu tui khawp mai. Nizan khan Darli bawr vel thleng bungkung hnuaiah khan ka thu a, ka haw thlak hnu pawh khan ka mut tui lawk lo leh nghal, ka mit vel phei chu a ni luk mai. Meng a harsa lek lek a ni. Dindini chu tih harh hlau zetin ka tho chhuak them them a, dar sarih lo pel der tawh, an chawlh ni ni bawk nen ka kai tho ta lo. Eirawng chu ka bawl nghal zung zung a, ka bawlh zawh dawnah phak chuap hian a rawn tho ve ta hram a. Ui, tinge min kaih thawh mai loh a rawn ti nghal chiam bawk a. A ral te ni vang nge a rawl ti hi a ring thei sia. I la hnar bawrh bawrh a, ka kai tho duh lo che ni kha nui ver ver chunga ka tih chuan i zak lo ka hnar ngai lo aw a rawn ti leh hlar tawh. Zingkar atang pawh hian a rawl a ring thei em em tho. Hemi vang hi nih ka ring. A thawven hmel a, Pamapuia pawh khan din thawvengi a tih ni. Va intifai la chaw ei nghal mai la, Feel ah inkhel en i duh kha ka tih chuan intifai tur chuan bathroom ah min luhsan a, ka bawkbawn bai chu ka chawk nghal rawk rawk bawk. Hetia thil tih tur awm hian ka ngaihtuahna hruai peng ve a, ka tan chuan a tha hlauh zawk. Feel a kal pawh ka peih em em vang a ni hran lo. Ina awm a inngaihtuah ngut ngut ai chuan ka tan pawh tha zawk dawn a ka hriat vang a ni pakhat. A intihfai zawh chuan chaw kan ei nghal sawk sawk a, inkhel en tur chuan kawmchak field ah chuan kan han chho a, midang pawh an lo awm nual tawh mai. Kawnpui ho an lo la thleng thla lo ni maw a tih chuan amah chu melh vatin a inkhel tur ber pawn lo la thleng lo ania ni sa si chuk leh ril a, a ni lo pawn khu bung hnuaiah khuan zuk awm ril a tih pahin bung hnuaia. Naupangin marble lam te chu ka zuk melh zeuh a. An rawn thleng tep ang a tih rualin pickup hi field lehlam atang chuan a rawn tlan lut a, jersey pawl ha ho hi a hnung atang chuan an rawn chhuk hlawm a. Lehlam daih awm ni mahse field hi zau over ang chi kha nih loh vangin kan hmu phak vek tho. Saw an rawn kal tawh lawm tih pahin kawnpui ho awmna lamah chuan min pheipui a. Albert ring zet hian a ti phei lang lang leh nghal a, ka lo zak ruang reng khawp mai. Helai hmuna tam zawk hi chuan min la hre dawn lo a, kei pawn ka hre hlawm chuang lo. Kawnpui ho awmna lama kan kal lai te chuan min en ha ha tawk lah bang lo. Ka thiannu lah chu hrehawm angin a awm duh bawk si lo. Field ko ah chuan naupang ho an in um kawi zawr zawr reng bawk a, tawng lawng lawng thawm nen a reh lo khawp mai. Ka duh aiin a reh lo mah mah a, ka ning hma dawnin ka hre leh tlat pek. Albert a tih pa bul kan va thleng chu Dinthovengi chu kha thian i va nei chhe lo ve pakhat hian nui sang hian a rawn ti a, Dindini chuan rum zet a melh pah hian mipa leh reng atan mah ti lo a lo ti hmuk. Albert-a nen chuan in enin an nui dun hawk a, tak tak a Dinthoveng zanin chu ka rawn leng dawn nia chu pa bawk chuan a rawn ti leh a. I duh leh rem ek i tinah khan leng la ti nia ka thiannu chuan a lo ti leh hmuk a. Chu pa bawk chuan nui ver ver chung hian Kha chu thikna aw vang ta ve a rawn ti leh chiah chu ka thiannu chu sa teh e. Mipa ler nga tan mah ka ti lo ka tih chu mawle. Kal teh nang be tura rawn kal kan ni lo tih pah in chu pa chuan nek deuh sawk a, a hnunga mipa lo ding ve reng bulah chuan kal pheiin i lo hrilh ta em tiin a zawt nghal daih a. Lo fiam rengtu kha chu awm ve tih hre lo ang hmakin zu han awm a. Chupa lah chuan a chezia chu en zui reng a, Inbe lawk ang, a hming ka hriat ve loh pa bawk a ni. Ka thiannu lah chuan a thusawi hre lo ang hmak hian Albert-a a tih pa chu be deuh reng a, a chezia chu sir atangin ka lo thlir reng ringawt. Ka thiannu leh hepa inkarah hian eng emaw tak chu a awm ka ring tlat. Mipa pahnihte chu ka en reng a, a hmel chu a chhe hran lo. Albert a tih pa zawk chu sam dum hlap a nih laiin Dindini be buai reng tu erawh kha chu sam uk kir deuh chap a ni thung. Kum lamah pawh Sawmzuala nen khan an inrual mai ka ring deuh a, an hmel en mai hi chuan an inkhelh tan tak avangin a sir dei hlim laiah chuan thuin ka en ve ta reng a, naupang an tlan kual ve sek nen rilru pe deuhin a en hleih theih meuh loh. An ri chet chuan a ni ber. A then a nute bulah kan bul vela an thil zawrh lei dil a nawrh laiin a then an lo in um kawi zawr zawr a, naupang te ni hi ni ringawt alawm. Pakhat thang ve lampang phei chu an in umna lamah field ko atang chuan a tla daih mai a. A ṭah vak ka rin lai nui vur vur chung hian a rawn chho ṭuah ṭuah a, a tlak dan ngai ang chiah chuan han tawlh thla leh a mawle. Ka nui a han ti za khawp a, kan naupan lai hun min ngaih tir rum rum mai. Lunglenna te, rilru natna leh lungkham te nei lo a kan len lai kha lo ngaihawm rum rum mai. Ui ka duh thei lo tih pa ka thiannu min rawn sawi tak vakah chuan phu zawkin amah chu ka en vat a, tinge a? A ngaihna hre lo deuh a ka tih ha chuan ka banah rawn beng pawpin i en lo mi mual vumin an pet goal a rawn ti vak a, kan bula thu te chu nui tha chung hian a rawn hawi hlawm a, mual vum a i awm a, mual vumin an pet goal a, a eng ber chu nge i duh? Ka tih chuan min rawn chik vak mai, a na ka tih vak chuan min nuih tlan ang ver ver a. Sopa chu tunge a tih pahin amah be buai rengtu chu ka kawk zeuh a, Rindik a nih saw. Nga tan ngei tih a rawn ti ve nghal zat a, aa, a hriat that hmel em che a ka tih chuan, Kha nangmah rawn thlahtu che driver Pu Mapuia fapa upa ber kha nih saw a ti ve mai a, mahse eng emaw chuan inkar a awm tih ka hre thei. Rindika melh dan kha chu in hre tha satliah an ni lo tlat. An han inkhel leh tan chu ka thiannu tang lutuk chuan min sawi nawk nawk loh leh min chum ang pawp a, a chang leh au leh hluai thin. Min ti silawng zo mai dawnin ka inhria. A tawp a tawpah chuan kawnpui zawk chu two one in an chak hram a, ka thiannu hi thaw deuh huai. Kei pawh ka thaw deuh huai mai. Inkhel ena ka tang vang pawh ni lo. Ka thiannu tang lutukin min sawina lamah ka lo hah ve vek mai. Players ho chuan rawn chhuak sap sap a, Rindika leh Alberta te chuan min rawn hmuhin kan awmna lam an rawn pan nghal a, kan bul an rawn thleng chiah tih a, U Rindik, in thian dun khan thla ka lo lakpui cheu. Tleirawl pahnih hian kan bula ding te chu zah hmel taka nuih pah hian an rawn ti a, Rindika lah chu lo phur mai mai khawp a, ka thiannu khawvel chuan rum zet hian a lo melh reng tawh. Sangte kan ho mai dawn em ni? Ka thiannu chuan tih hmak pahin a kal nghal nal nal a, zui ve loh theih ni hek lo, a hnungah chuan ka zui ve mai a, Rindika hmela mak tihna lo lang pawh kha. Ka hmu hman zuai a, engtin nge, engin nge min mawlh pawh ka hre lo. Ka hawi kir leh hram pek a, Albert an tih pa chuan min lo thlir zui reng chu niin. Ka hawi leh min hmuh rual chuan mawi zet hian a rawn vei nuih suk a. Rang zet hian ka hawi let nghal daih. Ka thin a rawn phu rang nghal em em mai leh ta nghal a, zahpui awm tak ka ni. In kan thlen hnu thleng chuan ka pangai thei lo. Albert-a hmel ngawt chu ka mitthla nghal char char a, a tlan hah vanga thlantuin a taksa tihhnawm chep te leh awmze nei lo zeta sam dum thlap phir seng te chu ka mitthla nghal kuar kuar mai. Kei hi ka dik dawn lo.